ZPM Party chuan Lunglei Municipal Council Sorkara Chairman Turin Wat Thumna atanga thlantlin Pu Lalzuithanga ruat LMC in thlanna nei zota kan hena changtu ZPM Party shwai tu tele councillor atana thlantlin tharte chuwa in khan Lungleya an thu khoma LMC Sorkara ho tu torte anin ruata chairmana Wat Thumna atanga thlantlin Pu Lalzuithanga ruat ania Deputy Chairman atan LMC Wat Sarina atanga thlantlin Tlangval ke Lelrin Oma ruat aniboka Executive Councillor Tur ero anla in ruat fel lauthung. Thutko mahian ZPM General Headquarters President Pu Lalzuithanga chuan Councillor Thlanthar te fuinale lompuina thu soin ZPM Party in record thar danglam tak opposition omya launa LMC Sarkar an siam thei choro pui ati thule hetiang thil hi Mizoram mai ni lo khovel huap wa thil thleng zen zen ngai lo ani thua soya opposition chu ro rel na khal ngil tura din mun poimo tak chel tu ni ma se opposition tel lova ngil taka ankal thei arin thule an mani thlang tling tu lunglei mi pui te du dan anga na tho kor hatur le ril ro sang tak puchunga lunglei khopui enkol turin councillor tharte chu an be seiti asoi ZPM working president Puke Sabdanga po in thu soin LMC Sorkara executive councillor post atam thei ang berpeturin state Sorkara deal na an thlena an ngak mek ti asoya dana chuan pathum aya tamtur ani lauti ani tile engzat nge pek ani don anla shiat lo awangin executive councillor chu anla in ruat theilauti asoyani ZPM shwai to tele LMC councillor atana thlanthar te thut khom hi general secretary Puphairo thangana kai shwaya treasurer Pusi Laltan Puyan councillor tharte lompuina thuziak ahlanani Lunglei Municipal Council Chairman atan LMC Ward number Pathum na atanga thlantlin Pu Lalzuithanga ruat ania Deputy Chairman atan Ward number Paruk na Councillor Tlangval ke Lelrin Oma ruat ani LMC Councillor Thlanthar tele ZPM shwai tu tetsuwa in khan Lunglei ZPM Southern Headquarters pisa an thu khoma LMC Sarkar kalpui dan tu relin mo phurna chel turte an ruata Chairman le Vice Chairman an ruat ngala Executive Councillor chu Mizoram Sarkara atam thei ang berepetura an dila wangin an laruat theiri lawani Hein ko mahian ZPM President Pu Lalzuithanga chuan LMC phong chel tu te chu an ward omnate an mizia an kumle ni na baka party din hunle mason zel dan tur te thlir chunga ulukle film khur takaruat an ni ti asoya thataka an tho ho zel an be sei ti asoi ZPM President chuan an party in record thar danglam tak opposition ommi alauna LMC Sarkar an siam thei chu aro pui hle a hetiang thil hi Mizoram mai ni lo khovel huwa po thil theng zen zen ngai lo ani awangin a hlubi khle ani ati Pu Lalzuithanga chuan ep2 te chu ro rel na khal ngil tura din hun poimo tak chel tu ni ma se LMC ZPM kai shwai Sarkar chu ep2 te tel lo po in ngil taka an kal thei an ring tlat ti asoya Lunglei mi puiten an chungarin na ngata du takin an thlang ti shareng turle mi pui du dan ang taka na tho kor haturle ril rusang tak puchunga Lunglei khopui enkol turin LMC councillor te chu atsa ani ZPM working president Puke Sabdanga po in an be seiruk an rin ngam si lo hlotlin na ZPM in achangta chu omdan thiam po har hle ti asoya LMC a hian executive councillor post tam thei ang berpeturin state Sarkar an dila tuna hian an ngak meka dana chuan executive councillor pathum aya tamlo turani a state Sarkarin engzat nge apek don an lashat lawa wangin executive councillor chu loruat lok thei aniri lauti asoi inkomi ZPM general secretary Puphairo thangan akai shwaya vice president Dr Kenneth Songlianele treasurer Pusi Laltan Puya te po in thu an soya LMC councillor Thlanthar te nena lompuina thuziak an hlana councillor Thlanthar te ai o in Pu Lalzuithangan lom thu asoyani